Rorel tu te bung som pariat na chung lai chon Israel rama lal an om lova tin chung lai chon dan chi te chuan ram lua tur an zonga chuti lai po chuan Israel chi te zinga ram lua tur an la chang ve si lova tin dan tha te chuan an nam pum pui zinga mi pasal tha panga zora le estaol khuwa tangin ramwa en thlatur le vathli thlai turin an tira an nena chuan vakal ta ula ram chu vathli thlai te u an tia ti chuan e frame tlang rama mika in chu an vathlenga chuta chuan an riak ta a mika in kianga anom lai chuan le vi chi tlangwal o chu an thria chulam chu an vapana anena tuin nge heta hian rhoi che he muna hian enge mu iti le eng tin nge heta hian I khosak an tia tinani chuan an hena mika hian heti hian min lo siam ta a mi roya apui thiama hian ka omani atia tinani chuan an hena kan kalna tura hian kan hui ngil don nge don lo ti kan thriat theinan pathian min ron sakte ang che an tia tin pui thiam chuan an hena thlamuang takin kal to u in kalna tur chu lalpana hriat pui zela che u atia chuti chuan mi panga te chu an chuak ta a lais khwa an valuta chutami te chu zidon mi te ang boka ralmuang takle thlamuang taka anom hle hle zia an va muwa chumi rama chuan engma a hant in ti chethei tura thunei tu lem chuang tuma anom lova zidon hote nen la anin hlata in man reng reng an nei silo tin zorale estaol khwa a an una te nen lama chuan an hota a tin an una te chuan an hena eng tin nge ni le an tia tin an ni chuan thora u khai I han beyang u ram chu kan han mutange maya ngai te u a thle ania in che chang na nge chumi rama han lu ta han lu tur chuan muang su u khai in han kal chuan ral muanga ommi te ania in han hu ang ni ram la chu zau sia pathian ina peto chuania leya thil oma zong engma tlak cham tur om hau lo na mun ania antia ti chon zorale estaol khwa tang chuan dan namte chu indo na thuam in belin mi zaruk an chuakta a tin an han chowa judairam keriat jerim khwa a omhun anang khwara chu wangin chumi mun chu tun thlengin mahanedan an la tiani ngai te keriat jerim thlang lama om ani chuta tang chuan e frame tlang ram lam an pana mika inchu an han thlenga chuti chuan lais ram en thlatura mi panga chuak te chuan an changa an unau te nena chuan heng ina te hian effort te milim siam chop te milim chhun chop te a om ti in thria em chuti chuan eng tin nge in ti don ngai tor u an tia tin chuta ta chuan penga levi chi tlangwal omna mika in ngei chu an vathlenga a chungchang thu an zota dana tha mi zaruk indo na thuam in belte chu kulkong kabula andinga tin mi panga ramen thatu te chu an han chowa an han luta milim siam chopte e fotte milim chhun chopte chu an la a puithiam chu mi zaruk indo na thuam in belte zinga kulkong kabula chuan ading ve a chungte chu mi ke ina an han lua milim siam chopte e fotte milim chhun chopte an han lak chuan puithiam chuan an hena enge mo inti chule atia tin an ni chuan ngoiro ikutin I mui kha hupla kan hena local vela kan pa a le puithiam a lo omro itan hian chung khat chau puithiam a om nge thazok Israel zinga chikhat le nam khat puithiam a om antia tin puithiam ril ru chu alom ta hle maya ti chuan e fotte milim siam chopte chu ala a mi pui ho zinga chuan a tel ve ta a chuti chuan an kal chuak ta a an fanau te ran te bung ruwa te chu an ma chom zela mika ina tanga thui fe an kal nu chuan mika thenom te chu anin pun khoma dana tha te ho chu an va phata a tin dana tha te ho chu an han awa tin an ni chu an lo le hoya mika hena chuan engi ti nge ni le mi khati zozai iron kal pui mai antia tinani chuan ka pathian siam tele puithiam chu in kal puya inkal tadai maya enge nei ka nei tak ni eng ti ti a
eng iti nge ni le mi ti mai nge in ni chu le atia tin dana thla te ho chon an he na kan zinga hian tong mai su khai chuti lo zong mi thin chekut itur mayanga I chung te nen hian in nun in chan mai turania antia ti chon dana thla te ho chu an kal ta a tin mi ka chuan be ngam rual ni in a hresi lova a in lama a hole ta a tin mi ka thil siam le a pui thiam nei chu an kal pui ta a lais khwa ralmonga om le te nen chu an han thlenga khandain an han thata tin khwa chu an hal ta a zidona tanga a hlat em awangin a han chan chuak tu turla tu ma anom si lova tu te nen ma in zom na reng an nei lo boka chumi mun chu bedre hop bul ruama omani tin khwa chu an han din le a chuta chuan an om ta a tin a khominga chuan Israel fa an thla tu dana choin dan an fu a amero chu ama chuan chu khwa chu lais an ti thinani tin dana thla ti chuan milem siam chop chu an ma ni tan an lo din ta a tin Mosia fa Gersoma fa pa Jonathan ale a fa pa ti chu ram chu mi in an lak ma lo chuan dan chi te tui thiama anom ta a chuti chuan mi ka siam milem siam chop chu silo khwa pathian in a om chung zong chuan an din ta